chỉ vậy là vết ule bây pung cắn lâu lếtเลยvới nãy hian financial plan thật đấy mấy cắn xem lại đó này cắn financial plan của hi interior designer cắn tí thế Mistiri Carpenter cắn tí hậu tang khan financial plan cắn xem đó này cắn goal tour hi Mistiri Carpenter interior designer cắn tí thế hậu kha cắn nhỉ anh tí nghe cái future tan hian financial cái plan theyang anh tí cái siamang thì anh đi đó này chọn cắn planning style tour hi smart planning anh tí hay cho ông gì cái xoay lâu ngã cái plan đàn khá smart planning thì này mấy đó này chọn amma sabera chọn kan chan hal mo panga amma sabera tan invest le trading ti dua ma se ati dan tik isha silaw chu wang ani pepung mentorship program kan siam ni student ini emo na thok ini emo tu po lo ni la hausak idua wealth isiam du ani chuan financial market a foundation atangin kan lau je tirang che he course a hian stock chathan dan te investment plan le portfolio siam dan risk management le practical market analysis zong kan je tir vek don che ani hei me hi ala ni law kan dang lam na big chu BFSI SSC accredited partner kan ni a kan hnuaia course do te chu bank financial industry le insurance sa te placement ana tho na tura kan pui thai ani investor hlot ling tak trader in thunun thei tak le financial industry a career isiam du ani chuan phone number kan ron da hian milaw bedonia chọn kan income atangin kan lut chananga kan income hi kan siam fel phot don ani chọn hetiang carpenter kan ti interior designer kan ti te hui kan zot kwal ve china engting daily angin nge inkal ti te contract angin mi ami inkal ti te kan zot kwala ain ang lo noya chen chu daily ang ten an lo kala chen chu contract ang deuh khan tiang khan an lo kalta khan contract ang khan an lo siam top chen ta chuan chu wang chuan a hlo kha chu da har dewa wang khan daily ang khan sang khatin ka shur rol to pani daily ang hian a then chuan sang khaten an lo la then khat chuan Mistiri senior de to chuan sang khat zan hi sang khat zaten an lo la ama ro chu a choro zo na han daily ang khan sang khat angin kan siam chin don ani kan income tur hi daily a kan tho chuan sang khat ani dona chuan monthly in kan chu chuan monthly hian ni somni panga chunga tho thei turangin thakhat chunga ni somni panga tho thei turin kan siama chu chu sing hi sanga kan thok chok thei ni chuan yearly chuan ka thla som pani chunga kan han pun tir le khan yearly chuan noi thum loi me kha inge Mistiri kan ti te khating interior designer kan ti de ho khan an thok chok thei ni mo kum khat ani chu chuan chu kan income tur ani don ta ni chuan a second na chuan kan cash flow engting cash flow kan siam leng ti kha han soi le tai la cash flow ani chuan kan income atanga kan poisa man dana kha kan en chiang le kan zir chiang le don ani ama sabera chuan hei kan rules tur hi budget rule ania budget rule a hian needs wants savings investment kan ti te khatiang ho kha da lu ngai dona chuan kan needs a hian hetiang hian kan plan angai don ani budget kan in siam angai don ani mo hei hi 50 30 20 rule karon mang dona ma se kan plan tak tak a kha chuan 50 mấy bà khan 50 rồi đều pon 50 50 emo 50 20 30 ang chi te kha tiền thế kan apply angai do na a chan chu kan go la kha atopa khang kan sei do na hay car kan le na tur te kan fa te tana education kan phusuk the na tur te le enge in kan sak the na tur in hun kan leya kan sak the na tur ang chi the kan plan angai do na wang khan hetiang hian kan siam le mangai do na ni ma sabera chon hetiang hian kan mang do na 50 30 20 hi chuan khatina sinh hi sanga kan hlo thei chuan kan hlo chhuat thei chuan kan mamo chau atan hian 50% kan mangang chu kan mamo a chuan eng tenge in lo ta tan chuan rent kan ti tamo khatiang ho tang khan rent pek te chuan chu mai ba ka nge nyang nge chok me ta na kan man zia thin ang chi bong hu te kan ti te le kan pek zia thin electric bill ti te tui bill ti te
electric bill te tui bill kan tiang chi te ka tiang ho kha ang ani a chuan hi 50% kan hlo tanga 50% a han in khung leng sam kan tumang hemia kan in khung leng don ni zo kan lifestyle kha ti niam ve deuh hlek angai don ti na ni me mo kan phusuk don chuan goal nei kan nia kan go le hi kan achieve don chuan kan lifestyle te pho kan lo siam rem ve angai don ani lifestyle kat ti dang lam pe lo emo hetiang chu a har em ka ti pe lo in ti ni chuan hi tuna kan video hi in ta tur in en tur ani lo ti na ni me ya tuna chuan kan goal achieve du emo goal ne ya hetianga achieve du tan chau khan he video kan siam ni ti kha kan lo she don ya chuan atot le chuan once kan du zong engti kan leang kan du zong hi thil chi sang ani theya hei kuwa mezial kan ti te le kha tiang thil chi sang khan 30% hi kan mang chuan ma se to pa hian hi karon ti dang lam deuh don thina atang hi chuan kan goal achieve nan hian kan du zong le hi kan lo in sum ve deuh hlek angai don thina savings le investment ate kan da tam deuh hlek te kha angai don thina kha lo she tai lang chuan a to bela chuan kan save tur kan invest tur kha 20% kan da chu helaya hian a poisa za ta khathiang kan da hi kan invest tur planning kan siam na tur chu sangruk zan hi somli hi ani don ta ni khan budget kan siam zawa cash flow kan siam zawa budget ti khan kan nei to ta hetiang hi kan lifestyle tur chu ani don ti nai ta ni chuan hemi mang hian investment kha kan plan le ngai don ta inti kan plan ang kan ti chuan ama sabera jong kan plan tur hi emergency fund ania emergency fund hi kan momo siam kan momo empty kan en don chuan kan financial asset le kan fixed asset hi kan en le lok don ani financial asset a hen nge kan nei kan en chiang phatang bank ka engzai kan da mo bank savings a engzai kan da chuan fixed deposit a engzai kan da mo cash in hand in engzai kan nei chuan stock te sharehold te kan nei empty te kha kan financial asset tur te an don ta heta hen kan nei that chuan emergency fund hi kan momo siam hi kan momo vak lawa chuan fixed asset lampang hian en le tai la hei in mun nei te kan om chuan mo ka tiang te kha fixed asset ani don ta chuan building le land khan me ta chuan car kan em scooty kol lai kan em bike kol lai kan em ti zong kha kan fixed asset ve kan ni don ta chuan factory kan em door kan em ti te khang te kha loin le tai la khang te kan fixed asset mo kan emergency fund amin pui tu tur an ni don ta ni chu mo kha kan nei that chuan emergency fund kan ti hi siam vak angai don lo chu kan lo sianga chuan emergency fund nei lo tang han hei kan siam nge angai dona kan emergency fund a hian thathum kan siam anga tharuk kan siam anga 1 year kan siam don ani chuan emergency fund hian formula khan nei ve deuh dona hei kan formula man tu ani don ta ni kan monthly essential expense kan ti a heta enge kan mamo kan le ang chi kha needs kan ti a kha singkhat sang ni zanga hi karon da singkhat zan ni sangkhat zan ni singkhat sang ni zanga hi hi enge kan monthly essential expense so ani me ta ni thattina kan mamo nge at kan man ral tur kha ni don ta chuan number of months hian kan multiply don tinani chu hei hi a formula lo chin chia ta ulang hei lo screenshot tai lang mo chuan kha kan plan angai don ta kan siam angai don ta thathum chung hian hei hi singthum sang sari zanga hi kan plan chu angai don ani mo chuan kan poisa man turza thi thatin sang ruk zan hi somli ani don ta hemi hi chuan achieve ngai na amlo shrim ta thum chung chuan mo lo invest na him theng bera po invest in apung tam theng bera po lo invest don tai la angai na amlo shrim ta chuwang chuan he lai mi hi kan la heu don ani he la ya once kan ti kha kum khat chung hi chuan kan nge kan lifestyle kha kan lo in sum be sama emergency fund na kan plan na kha ngai don sia nge minimaling kan lo chet ve ngai don tinani chu hei thil ho me le te ku wa secret level kha chu kan plan du don chuan heta hina leng don lo kum khat chung thathum chung ani jok chu thathum chung ani jok mang chu kha ani don ta ni chuan thathum chung chu hei hi one sami hi kan la heu don ta he mi mang hian hei hi kan thok chuak thei don tinai ta ni ti khan 3 months kha kan achieve thei ta tuna chuan 6 months khan an lut tai la 6 months po hi
he ta once kan tia kha kan lak heu de wa ngai don ta a chan chu soi tong khan kan invest hi a claim sia hemi mangi chuan kan emergency fund tur hi kan thok chok thei don sei lawa chuwang chuan he laya kan once sakha kan lak heu le ngai dona he ta ve thungi chuan hemi tharuk chung hi chuan ve thungai chuan a tharuk na ve thungai chuan 70% takha kan la don ti nai ta ni hei om je chu thathum a first 3 months a khan a fully khang kan la a kan once zinga mi kha mo chuan a dot lia chuan he ta kan investment a khala chhun jom zel ta a adang tharuk ti na ni chu thathum atanga a thathum dang ti na le mai ta a kha mi thathum chung khan he laya sang sari zanga kan ti hi 70% kan la heu le don ti nai ta ni chu sanga jani somnga hi kan la heu don ti nai ta chu ta tang chuan he laya 6 months emergency fund hi kan lo nei le to don thei don ti nai ta ni hi sing sari sanga ni don ta chuan a to bera chuan 1 year tur hian hemi atana kan plan tura hian achieve tur hian noi khat singa achieve tur hian he laya kan wan sakha 70% tho kan la le dona a kum khat chung kha chuan enge minimal dewin kan lo chedon tina ni chu kan du zong hei ho deuh kan tiang chi kha chu kan lei thei lo ti nai ta emergency fund kan plan don chuan emergency fund hi poimo dona hei hi kan emergency fund tu la chuan ta anoi khat singa he emergency fund kan nei to ni ti chuan thlamuang tai kan lifestyle te pu kan mang thei to a lo dam lo po ni la noi khat singa chuan dai lo mai thea engmoni critical condition deuh kan dam lo te ni lo kha chuan kha chu kan thamung taken kan om ve thei to don ti na ni chu kum akum khat khana kha chu mo kum khat kan plan to kha chuan kan goal panhina khan an lut to tai lang heta hi chuan kan goal tak to healthcare kan ti te education kan ti te car fund in mun in sak kan tiang chi te ho kan plan thei to dona ta hin a duration sang karon da kum som ba som ni vel ni ta tuna kan plan hi kum som ni panga vela train ka plan ta kum som ni panga enge interior designing carpenter kan ti mistiri kan ti te ho khami na thok ho tan to tang khan kum som ni panga in karon plan ta kum som ni panga atanga enge kum som nga panga angvel ani chu kum som ni thleng kha kan plan thei don ti nai ta ni kan plan hi 20 years thleng ti nai ta chuan a first 5 years a hian 5 lakhs healthcare an noi nga kan plan theya chuan education ata kan fa te kumsom ni pangai mo ni ruk ni sari vela han nupui te po lo nei tai la fa te kha lo nei tai la tan hian kan fa te education ata han 10 lakhs vel kan plan thei ta chuan kumsom panga hnuah khan car hi karon da vele shama hi car lei du tal tein lo om ta khan kumsom panga hnuah kan lei thei don te nai ta chuan in mun in saka hian hei chu tleming a duration pokoron dat rea smart planning ai chuan enge nei tut kha thei lawa hemi kan fully helaya kan needs hi kan lo la penga investment te a that chuan kan achieve fat thei ma ro chu hetiang ang rules anga kan kal don chuan enge nei vat thei kha ni lawa chuwang chuan tlemang ha ve deuh hlek kha angai don tin ani chu chuan ta hian poisa khol ringot kha ani lawa kan goal achieve tur hian thil poimo tam takoma chu invest na tur khan uluk kha ngai ta ni chu ta jon kan invest na tur asset sang khan en tai la safety investment ka ti hi enge anga safety investment chu ti chuan enge kan invest na tur kha a safe theang ber fixed deposit thuk ani zu fixed deposit hi a rate hi kan tu lo thin sia chuwang chuan fixed deposit thluka safe kha kan plan don chuan government bonds debt fund kan ti government bonds kan ti te corporate bonds kan ti te mo public provident fund kan ti te national pension system kan ti te khang ho kha kan mang the ni chuan he la hen a return om dona mo government bonds a hen 7% te ron nia chuan corporate bond a hian 7.8 te pona ti thei ta a chu thei ta chuan public provident fund hi 6% angina chu theya national pension system hi 6% in a chu thei bok ta ni heng ho hi a safe a safe investment ani top mai ta long term a chuan compound in a pung vek a punga tha mani chuan growth investment ka ti la hei chu growth du tak tang kha ni ta ni hei hemi growth hi kan invest tel ve nge angai dona mo kha kan invest dan tur kha chu ka soi lo nga ma se kan invest tel ve nge ngai hei hi a chan chu growth long term a chuan growth hei bak ani than om lo ta stock market a hian
kan asset tur chu stock market ani ta stock market a hian 15% vel angin an chhut thin ta 10 years 20 years 30 years vel a jan 15% vel hi achieve phazan zan ani mo chuan amara chu risk om ti kha share tur stock market a jan risk om ho khani ta heng ho chu chuan mutual fund equity a hian 15 chu achieve theilu tu thei chi ka ring lawa chu wan 10% velin ka ron da claiming ka ron tin hiam deuh ani chu mo chu kan chu chin don ani engza ta nge hetiang noi somnga noi somru kan ti te khatiang kha engti ka nge kan achieve thei ti kha han en taila SIP calculator ka phang don ani ama sabera chuan kan invest kan kan englo kan monthly investment tur kha kan SIP kha sang ruk zani somnga somli ani ta sang ni zaruk somli ni ta heta tang hian a him bera tang han an plan taila 7% ani don ta chu kum som ni vel lo invest taila kum som ni ang vel lo invest taila kan invested amount tur hi noi khat singli noi sompali katina noi sompali ni ta chuan kan estimated return hi noi khat sing noi somparu kan ni ta chuan a faya value tur hi noi som thum pakhat loi ani mai ta ni kaka government bonds kan ti khani ta ni kum som ni chunga kan da chuan chuan kan invest za thowa hi corporate bonds a te handa le tairang 7.5 agin an chut le tai 20 years a chuan aron tam le don ta ni 33 lakhs vel dei kharon ni le chhoto dona chuan public provident fund le national pension system kan ti hi claim in aron claim le deu dona hi chu 6% vel aron ni to don ta hi 6 ani to don ani noi som ni pariat a tlat niam don ta chuan stock market hian en vele thung tai lang stock market a hian 15% vel kum som nia chuan achieve thei tur angai taila stock market a chuan 15% vel in han plan taila 15% vela 20 years kan da chuan kum som ni kan da chuan noi som riat pani dei 1 crore tling tre pani chuwang chuan growth kan du chuan stock market luk hi om lo ta chuan mutual fund ang pon han chhut tai lang mutual fund ang po hian 10% ang hian chhut tai la noi som li panga loi mai kha kum som ni hnuah chuan i plan chuak thei tinani chu mo chuan apoi mo bera chuan tuna kan plan a hi kan rules kan zom tur chu SIP hi kan break mai tunai lawa chuan poisa hi ren turani poisa hi tho chua hara tho chua a har ang bokin renangaya kan plan ang chia kan kal lo hi chuan kan break thuta emergency fund kan nei to chungpo kan lak heureng chuan kan goal hi kan achieve thei don lawa hi strict goal ania kan achieve don chuan strict taka kan kalve angai don tinai ta ni mo chuan jon hei sarkar na tok te kan ot thina anni po an in rena an poisa an hlo tur aya khan an pu te khan an lo invest saka an lo invest ti om je chu national pension system new pension system anga khan an lo invest sak le kha kum somruk nuwa khan thattak an la chok thei ti na khan me ta chuan mistiri te kan nia interior designer te kan ni chuan kum somruka chuan kan pension atlai don ngo kan tar to don ta kan thokna sa somnga khan englo kan tumang pension kan tumang somnga khan retire kan tumanga khata khan discipline theyang bering kan omanga kan poisa kha strict takin kan invest anga kan plan anga chuan kan save don tinai ta ni chu trang chuan kan goal kha thatak kan nei thei don tinai ta ni kha voina ta na kan video tu ne ta se in lok pui ngai ka be se stock hetiang lampang in chiang do ani chuan peipung kan om renga peipung a number kan ron tar na khan zofia thereng kan nia mutual fund kan nia direct stock a kan pui thei boka chuan i lo zir chiang do ani pon education as stock zirna khang kan lo pui thereng che ni ti kha an sei do ni chu chuan to bera chuan mi lo subscribe ula mi lo like ula chuan comments kha in lo pe thau don ya in zawai in tha vek bu